lui puilal nula ding di puanta man lai hian unau mi pa pahnih hin oma chumi te unau chu lui pui nula pahnih hian an ngai zonga luya angkal te hian sanga an man tir treu thina tum khat chu nidang anglo takin an ngoi doa hian don trial pahnih chau hi lo tla a u zok chuan a hem mina a ei maya anau zokero chuan a ei ve du lova a repa a rap pui chung sanga ada thata a an unawa na thoka an chuak chu an ho hian tu emo hian rong alo bol sak diam thina an arte lo loi saka an vok cho te lo pe diam thina makan ti thei hle maya ti chuan an fia chak ta a anau zok chuan chutia anei rong lo bol thin tu chu tunge ni ti fia atum ta a khuma mu in ponpuin a in khua a chang ruta a tlai lo ni a ei rong bol lo hun chuan rapui chung sang atang chuan nula mel thadeu mai hi a lo zuang thla a me a chema ei rong bol chuan a che sau sawa chutia ei rong bola a boilai chuan a chang tu chuan aman ta thut maya tungei ni engti zia a rong min lo bol sak thin ngei ni ti in azota chu nula mel thatak chuan lui puilal nula te kan ni a kan unau hian kan ngai zong thei em cheu a kan ngai zon em cheu wangin sanga te po tam tak kan man tir thin cheu a nei cheu kan tuma wangin don triala kan changa min man ta ni kha ka u chu I u kha na ei ta dai maya nang chuan min ei lovin min da tha a ti hian in tan rong te lo bolin ran te kalo engkol sak thin cheu ni nangin min nei du angem ati a tlangwal chuan nei du ele tungei ming ti in azota nula chuan ding di I kani e ati a tlangwal chuan mel tha ti em a nupuya chuan anei ta a tlaya a u na thok ron ho chuan anavin nupui mel tha tak anei ti a hriat chuan a thik ta em maya anau nupui chu nei sakadu a anau chu ti hlum dan a zong ta a atuka chuan anau chu lui kalpuya soma anu nau chuan luya chakai khor turin an chuak dun ta a u chuan anau hne na chuan helai chakai kwa hian ka kutaleng lo tlat mai nang ikuta te dewang hanjen vete ati a anau chuan chakai kwa chu hanjena chutia chakai ko zena akun ngor lai chuan a u chuan lungin a denga adeng hlum ta ani ti chuan a ho san ta a ina thlen chuan anau nu pui chuan khoya ngei nau ti in alo zota ani chuan nunga aron toi khot lai ani alo ho ve mayang ati a anau nu pui chu mut puya soma anau nu pui chuan kamutala chuak ri love lova mula nakina karon mu veang ati a pasala u chu ama chau chuan amuta a amut thil nu chuan a pasal zong tur chuan a chuaka ding di hian a rukin a pasal chan chin chu a hrevek ani ti chuan awa zong mu a ati dama an ho le ta a atu khua lo war chuan dam taka anau lo ho le a mu chuan a thin rim le ta em maya ti hlum dan dang angai tua le ta a mong ra tlan mar sang deuh mai le lian zet maya thangkam turin anau chu hruai le ta a ti chuan mong ler sang tak maya chuan an lona ra chan tur mau an vit bur zela mong ler an thlen nu chuan a u chuan a chem a ti tla der ta a anau hne na chuan e khai ka chem ka thlau tlat mai ka zuk char lenge ati a char tur om tak chuan a chuka a chuk pa chuan an ra chan siam chu a phoi thlang ngau maya le thlen chuan anau chu ho san ta dai maya anau chu mong kunga chuan atang ta reng mai ani ina thlen chuan anau nu pui chuan khoya ngei nau ti in alo zot le a ani chuan
aron toy khot lai ani kha lo ho mayang atile maya ama ang bokin anaw nu pui chu mut puya asom le ta a anaw nu pui chuan kamut pola chuak ri lo nangma in lova mu mai ro atia a u chu ama chuan amu le ta a amut thil nu chuan arukin a chuak le ta wanga ei tur thatak tak akeng boka a pasal chu mong lera alo tang tlat a mu in anu pui chuan ron zuang thlamai ro engtin mai om lowang la zai tla ang mai in ilo leng thladel del mayang ati po in a han tum zuaw thin na a angam ngang lova nakina chuan anu pui chuan mong kung phin thlutur chuan sai lian zet mai a hang kova sai chuan phin thluk tumin a han hnuk chiam thina ma se a phin thlu thei bik lovani atopa chuan ding di chuan ani le nakina sawa an rong kalanga ra bi an ron tuk sakang che kanau puak puan ta a hun to a ka ho mayange I u aswal si a inin chu omna chi po ani love ilo chuk huna min ron zong ani chuan sanga in man na thin lui pui kha ron zo thazela lungpui lian tak lui la ya alo omanga chuta chuan min lo ngak don nia karon hruayang che ilo mu hi hlek turani lo tin hei iron chuk thlak huna thingbula hi ra bi tuk tu te lo man tur ka da a ilo pedon nia atia akal santa a ding di kaliam hnu lok chuan alo soyang chi in sawa anon thlok sup maya ra bi chu anon tuk ta a chu an ra bi tuka chuan a pasal chu a chuk thla a le thlen chuan ra bi tuk tu te chu an lom man a peta hloma kauro chu diar wara pe a bazar chu nula rualan ni wangin thi a pe a thlau pui chu vakul chang aton tira varal thi chu korsen a pe a tuklo rual chu an thian ten in tuk ve lo an ti a tuklo ho chuan kan tuk ve lom an ti a ma se diar sen an pe ve ta thova ra bi tuk ve lova an riata wangin tuklo ti ming an lo puta ni lom mana semzo chuan anupuin ei turada chu a han la a anupui choda chu alum ngai rengin alo la luma ai kham chuan anupui zong tur chuan akal ve ta a asoi ange in luya chuan lungpui lian tak mai chu alo oma asoi angzel chuan lungpui chunga chuan khuwa chu ngak thim ta a zana chuan van lama han thlira anupui a mangai em ding di in ama fa pa ngai puak na tur puak puana ta lai chu a mutange ya aron lak ngak chuan lungpui chunga chuan a muta a khowar do na chuan anupui chuan aron hruai ta a vana chuan an thlok chawa arsia an changa chu wang chuan dingdi puanta an lo ti ta ni an tia lom soidan dang man lai hian khopak khata nula mel thadeu mai hi oma a mel that em awang chuan an kholal fapa chuan angai zong em maya zana rim mai po du tok lovin chun lama nen lam aleng thina a puanta na bula hian alo tol ve rut thina lal fapa chuan a du em awang chuan a puanta na bula thut po chuan a hnai thei ang bera thut atum thina nula chuan ka them tleng rol nai dale tol hla deuh te ati thina nula in chu tia han ti chuan a tol hla ve maya ma se reilo te nuwa chuan a lo va nai le thina chu tiang reng chuan chhun le zan chu an mangral thin ni khat chu lal fapa chuan nula puanta chu rim le a ama ang bokin a puanta na hnai theiang berin a thu le a nula chuan ka them tleng rol nai dale tol deuh te a han ti le a atol hlat lai tak chuan thi malo jing ta thut maya an pani chuan arsia an chang du na ding di puanta kan ti hi an lo ni ta ni an ti ding di puanta hi theng khat chuan sang khupa sedar an ti a
thlasika a hmuh theih bera November thla vela hian thimhlima kolbula alo chuak thina siruk nen an chuak rual deuh thin a fal dewa om arsi thiang khi a them tlang ani a hla dewa arsi hi a puan pui vong tu ani a eng deuh ber hi a rim tu tlang wal ani ti in pi pu te chuan an soi thin nge zunia